chu ni an ti a ni. Lal Isua lo kal lehna tur thuah hian sawi dan chi hrang hrang a awm a, zaninah hi chuan kan han sawi lai tak tur chu a lo kal leh dawn tih lai tak hi kan sawi vawng tur a ni mai a ni. Tin, Lal Isua lo kal lehna tur thu hi sawi miah lovin a, amah Lal Isua hian a lo kal tur hi chhun phah ni se lang chuan sawi loh pawh hi pawina pakhat mah a awm lo. Amaherawh chu Lal Isua a lo kal leh dawn tih hi sawi lo mah ila, ani lo kal leh tura hian a chhun phah dawn lo va. Chumi a nih avang chuan ringtute hi kan lo muang sual palh ang a, Kan lo mu thup a lo a, a hmuak tur hian kan lo inpeih lo vang tih hi a hlauhawm avangin zaninah hian Lal Isua lo kal leh dawn tih hi kan sawi dawn a ni. Tin, a pawimawhna pahnihnaah chuan dam chhung khawsak ropuina hi kan lungkham em mai a, Lal Isua lo kal lehna tur thu pawh hi kan thinlungah hian a nung tawh lo va, Lal Isua lo kal lehna tur te hian keimahniah hian awmze thuk tak a nei tawh lo va. Chuvang chuan Lal Isua lo kal lehna tur thu hi kan ngaihthah tawh a, a lo kal leh dawn a ni tih chu kan thinlung tlem te chuan hre mai ila, inbuatsaih dan kan thiam lo va, inbuatsaih ngai a ni tih pawh kan hre tawh lo. Chuvang chuan zaninah hian Lal Isua a lo kal leh dawn tih hi sawi a pawimawh em em a ni. Tin a dawt leh chuan rawngbawltu te zingah hian Lal Isua a lo kal leh dawn tih hi rinna nungin kan ring lo va, hriatna nungin kan hre lo va. Chuvang chuan rawngbawltu thatchhia, rawngbawltu zawmthaw, mahni rawngbawlna hlen peih lo kan tam phah em em a ni. Chuvang chuan zaninah hian Lal Isua a lo kal leh dawn tih hi Kohhran te hian hriatna nungin hria ila, rinna nungin ring ila, chutiang tur chuan Lal Isua hmuak tur hian ho kan za vai hian inpeih turin Lalpa hmuak turin inbuatsaih ang. Tin, mahni khan ka sawi tawh a, kan za Aizawl khawpui traffic a tawk an ti a. A tawp keuh lo mai, a lo kal tur a zir mai mai a ni. Mahni khan heti lai kan rawn chho hma loh khan India ram Prime Minister Narendra Modi a lo kal dawn an ti a, a lo kal hma ni khatah te khan an en chhin vel a. Khang lai khan maw Aizawl khawpui khu a tawt lo, a thawl lutuk a, a zah thlak. A thawl a ni aw, thawl tak a ni. A, a thawl a ni mai. A Greek tawngin maw a thawl lutuk kha, a Greek tawngin ka hre lo. Sawi ngaihna awm lo, a thawl hi a ni tawp mai. A van thawl tak em, a lo kal tur a zir mai mai hi lawm a lo ni le. Lal Isua a lo kal leh dawn tih pawh hi maw rinna nungin ring ila, hriatna nungin hria nih lam chuan kan nun a tawp, kan Zoram nun a tenawm, damdawi a tam, ruihhlo a tam, eirukna a tam, hetiang ang hi pakhat mah a awm hauh lo. Chuvang chuan maw Lal Isua a lo kal leh dawn tih hi haw u, hriatna nungin hre thar ila, rinna nungin ring thar ila, kan nun hi amah hmuak turin ho i ti thiam ang u. Chutiang tur chuan zaninah hian sawi a va tul em? Tin maw, tuna awm dan nen tak khan Lal Isua hi hmuak dawn ta la i ngam em? I ngam em? Tuna awm dan ang tak khan Lal Isua lo kal tur hi hmu phut dawn ta la i ngam em? A lawm in i ring em? Tin a hnena chatuan a chawl tur hian a ang chhung muanna a chawl tur hian a hruai che i ring em? I ring lo a nih phei chuan maw han ngaihtuah sin teh? Han ngaihtuah sin teh, Lal Isua lo kal hunah chuan engmah a danglam tawh dawn lo, thihna a awm tawh lo vang a ti. A rapthlak dawn lutuk nakinah kan la sawi thui deuh ang. Heti khawpa Pathian thu pawimawh, heti khawpa Pathian thu pawn a urhsun hi engatinge kan sawi loh? Engatinge kan sawi tam loh? Engatinge ringtute thinlungah hian nunga a thawh loh? A chhan chu maw Setana hian a khap alawm, sawi a khap alawm, a khapna chhan chu maw ringtu intite hi? Lal Isua hmuak turin an inti thianghlim ang a, Lal Isua hmuak turin an inpe ang a, an nun a thianghlim ang tih hi Setanan a hlauh ber a ni. Chuvang chuan maw, he Kohhranah ngei pawh hian, kan Kohhran zai nulakah ngei pawh hian sawi tlem pawl tak a nih ka ring tlat. Chuvang chuan maw, Setana khap thil hi, Setana khap thil hi i sawi ang u, i tuipui ang u. Chu chu Setana kan hnehna zel a ni. Tin, engatinge khap? A pahnihna chuan maw, rawngbawltu zawmthaw, rawngbawltu thatchhia kha a intithianghlim anga a taima ang, thlarau bo a vei dawn tih hi Setana'n a hre reng a, chuvang chuan sawi a khap a ni. Chuvang chuan zaninah hian Lal Isua lo kal leh dawn tih hi hriatna nungin hria ila, rinna nungin i ring ang u. Tin a dawt lehah chuan Lal Isua a lo kal leh dawn tih hi ringtute tana kan rinna min khai ding tlattu kan rinna thir chak ai a ni. Kan rinna min khai tlattu kan rinna thir chak ai a ni tlat. Hete u, kan missionary te hi han ngaihtuah chin teh u. Ram thimah, ram rawah hrehawm em em ah an awm. Kan kawm chak nula, kan kohhranah pawh a hmel tha pawl tak te chu ni ve e. Thiamna lamah pawh mi chungchhuang tak a ni. Missionary a nih theihna turin Nurse a zir leh a, a zirlai a zawh vek tawh hnuah nurse a zir leh a, missionary turin Synod Mission Board hnuaiah an interview ve a, a beisei ang takin an lo la a, a post an han siam sak chu Arunachal ah a awmna chu maw a inluah tur chu an khaw hotuin a phalna chhan chu a awm rei ngamin a ring tlo. A chhan chu in hrang a ni tlat. A in atanga in dawt leh hnai ber chu ramhnuaia kal ngar ngarin hla feah kilometer eng emaw zatah in tawp ber a awm a. Ka thenawmte chu zana nungcha hram hi ni, a ti. Chutah chuan damdawi lam thiam a nih ve bawk avang khan an khaw hotu khan chuta awm chu an phal hram a. Ruah lo sur dawn a thli an rawn tleh mai chu ka inah chuan bang mumal reng reng hi awm lo a, a tla vek tawh a. A then te chu tile a ni ve bawk a, an chhum keh te pawh aniang tikhan bang mumal pawh awm lo a. Zanah thli ruah sur dawn a thli an tleh mai chu ka inchhung chu hnahthel hlir in a khat. Ruah an rawn sur ta le. Ka thawmhnaw neih ang ang te, ka damdawi neih ang ang te chu a huang tih ka hlau a, puanin ka tel a, ka pawm a, ka inchung chu far lo lai reng reng hi a awm lo va, a hun lai nia ka hriat apiangah ka insawn a, ka insawnna a rawn far tam vel, a tlem lai deuh nia ka hriatah ka insawn leh a, chuti reng reng chuan ka zan khua thin. Kan vengah pawh khan maw nula hleitling tak a ni. Nula hleitling tak a nia, a hmel pawh a chhe lo. Tunlai tawng takin a vun te chu maw a glow nalh lutuk tlat. Mahse, ram thimah, ram tharah, Kristian pakhat mah awm lohna hmunah chanchin tha hril turin an kal ta a. A thenawmte chu zan rannung hram ba, thil dang hriat tur pakhat mah awm lo. A chhungte rawn be pawh turin phone signal in a thleng ve phak lo. Chutah chuan missionary training turin an rawn haw chhuak leh a, kan venga nula nula hmel tha tak, nula hleiting tak, a sam pawh nalh ve em tle sar mai kha. A hmel mawina te a lo chuai a, a sam mawina te pawh chu a lo tle tawh lo va, a thim bil bel tawh a, dawrah a lut kan hmuh chu Mami kha niin ka hre si. A pian hmang chu Mami ni, mahse a vun te, A sam te chu Mami ni tawh lo. Enteu maw, nula chak lo zawk, nula awm nem zawk, ramthimah mipa te pawhin an hlauh, thlahrang a awm an tih hmunah inah chuan a awm thin a nih chu. Engatinge kha nula khan Aizawlah hna zawng sela a hmu dawn lovin ni, hmuh lutuk tlat ang. A thiamna ah te eng emaw mi sawipuitu a ngai a nih pawhin sawipuitu tur chhungte an nei tha tawh. Mahse maw, a kawng chu thu takin a hreng a, a duh lohna lamah ram thara Kristian pakhat mah awm lohna hmunah a awm a. Engatinge huaisen taka a awm mai chu le? A awmna chhan chu maw eng dang a ni hlei nei? Eng dang a ni lo, Lal Isua a lo kal leh dawn. Chumi a awm man chu pe turin Lal Isua a lo kal leh dawn tih hi rinna nungin a ring a, hriamna nungin a hria a, chumi chuan a khai ding tlat a, Pathian hming avanga hrehawm tlem te a lo tawrh ve kha a lawmna tizualtu a lo ni ta. Chuvang chuan maw Lal Isua a lo kal leh dawn tih te hi ringtute tana kan rinna min khai ding tlat tur a ni ve tlat a ni. Vawikhat chu ka zing leng hian Amreng nu pakhat dawrah ka kal a, ani chuan e lo leng teh lo leng teh. Chumi nen chuan Pathian thu hi kan sawi tui thei em em mai ni. A damdawi dawrah ka thu a, i maw? Zawng ka hmu chak lutuk che sawi tur ka nei. Enge ni han sawi teh? Mahni chu maw missionary an lo leng a, kan pa secretary a nih avangin kan pa in thil a ti thei deuh ang tiin kan inah an lo leng a. Chutah chuan kan pa in zing committee nei a, rei lo te an nghak a, tichuan kan pa committee a lo hawng a, kei chu choka lamah thingpui siamin ka awm. Missionary nupa an ni, evangelist teacher an ni. Chutah chuan. An fate an rawn hruai diak mai a, kei chu nurse senior ka nia, pension tawh ka nia, an fate khan eitur tha an ei lo, an hmu zo lo tih hi an awm dan atang khan an dul kiar danah te, an nghawng rek dip dek danah te khan ka hrethiam hle mai, ka lainat em em mai. Kan pa an rawn thleng a, chumi te nupa chuan kan pa hnenah an thusawi chu maw? Ka pu, keini hi min hriat leh min hmuang hian missionary nupa kan nia, kan awmna chu a nuam em em a. Missionary hmasa ten Kristiana an lo siam zo deuh vek tawh a, mission compound tha em em a nuam ti takin kan awm a ni. Mahse, kan thiante nupa ve thung erawh chu kan awmna atang pawhin ke in Hmanhmawh taka ni khat el euh kan kal hian engmah puak leh kaih nei lova kan kal ngat ngat hian ni khatah khawthim rual velin kan thleng tawk chauh a ni. Phone signal pawh awm lo engmah a awm lo. Chutah chuan kan thiante nupa an awm a ni. An hrisel lo em em a, an hrisel lohna leh damdawi an mamawh te kha rawn sawi ngaihna a awm lo. An khua mite kan awmna lamah lo kal an awm fuh chuan chumi te chu lehkha an rawn thawn te hi kan inbiak khawhna awm chhun. Ka pu, chumi te chhungkua chu maw an khawngaihthlak lutuk a. Keini kan awmna nuam em em a, ka pu, chumi te chhungkua chu maw kan awmna ah rawn sawn chhuak ula, an ni awmna ah chuan an awm ai keini chhung min dah lut ang. A va han ropui em ti ro u. Kan missionary te rilru te hi a van lo ropui em? Engatinge? Lal Isua a lo kal leh dawn tih hi maw an rinna khai dingtu ah an hmang a, an thiamte, an rawngbawlpui te, hmun hreu zawk, hmun nuam lo zawk ah an awm hi an vei em em a, an ni hmun nuam an chan theih nan an ni zawk kha hmun hreu a awm turin an hotute hnenah, an secretary te hnenah an dil ngawih ngawih mai nih chu mawle. Lal Isua a lo kal leh dawn. Rinna nungin an hria, hriatna nungin an hriat vang a ni. Lal Isua a lo kal leh dawn. Engatinge kan hmah hlel loh? Engatinge kan hmah hlel loh? A lo kal leh dawn. Engatinge kan hmah hlel loh le? Lo kal thuai rawh, kan lawm hle ang, lo kal. Engatinge thinlung tak tak hian kan sak ngam le? A chhan chu maw lo kal tur hi kan hmangaih lo a lo. Kan hmangaih tak te nena intawh hi chu maw kan chak thin. Kan chak tak tak nia. Ka nupui hian min duh khawp a. Min duh a ni lo ka nupui. Min duhna chhan chu maw ka zei em. Hmeichhe tih loh hi chu ka thiam zawng tak a ni. Nichin maiah pawh khan hei Purana ten chawiah min sawm a, an inchung atangin kan han in video call a, umm hei enteh kan sawina tur a nih hi ka tia hei ih Sailulak pawh chu hei hei hi nia ka tia an inchung atangin a lang thei ang ang te kha kan ti lang vel a ni. Kan han inbia thiante awm lo lai ni bawk a inchungah keimah chuan ka ding bawk a, lawmte ten an tih ve ngam loh kha kan ti ve lo. Chutah chuan pa nilai nia in lo haw dawn tiraw? Aw, an extend tawh lovang tiraw? E, extend tawh lovang, a theih tawh loh. Presbytery khawmpui a ni tawh dawn alawm. Awi, ka hman lawm e aw. Ka ngai tawh lutuk che, min ti. Ka thiante pawn min hriatpui, ka nupui nen kan in phone hian phone kan dah dawn hian nu i ka hmangaih che kan ti nghak zel a. Ka bulah tu pawh awm se ka nupui ka hmangaih thu hrih hi ka zak lo. A chhan chu maw a dawngtu ka nupui tan hian a nuam dawn tih ka hria. A nuam dawn tih ka hriat avang chuan kan nu kha ka hmangaih che ka tih hian pawh ka uan a ka cheng sawm pawh hi a ral lo reng reng a lo ui awm reng reng lo. Sap ka hian I love you an ti teh fo a, Mizo ka pawh hian ka hmangaih che tih hi lo rem reng a lo a ni. Hei Kristian chhungkua te pawh kan tia, chhungkaw tha kan tih kan tia, inhmah in inhmangaih thu te kha i sawi kha a em a lo. Kumara mite pawn Pi Biakdiki nen an inngaihzawn lai khan zawi ang sek chhuk hian a haw dawnin an huak suk a, ka duh reng che tih a ti a. Pi Biakdiki chuan e zan lehah chuan Kumara va rawn len hun nghah khian a vir a vir tawh mai. Engatinge Lal Isua lo kal leh tur hi engatinge kan nghah leh lo, kan hmangaih tawk lo va lo, kan hmangaih tak te nena intawh hun hi chu kan nghak hlel si. Kan nghak hlel. Ka nupui pawn min hmuh leh hi a chak. Video call mai mai a, phone hmanga ka hmel ni lo, a tak tak a ka hmel hi hmuh leh a chak. Hmeichhia hi chuan an at zia chu maw? Kan han hawng a, e i lo dam em? An han ti a, dam e, umm. Thawmhnaw te kan han dah fel a, thingpui min han lum a, lo kal mai teh ni, kan ti. Kan en vang vang a. Thil tum ka lo haw chu i tha sakin ka hria reng ang tia a ni leh a, i haw un tia mahse maw an lawm an lawm zia mai chu maw thingpui an rawn siam chu maw ni dang aiin a thlum hlak. Revival speaker in a kan tih nge nge chu kan zin kan rawngbawlna kan zawh hian office ah report pe a kal a ngai, report pe in kan han kal dawn a. Nui, lo insu suh aw, i i i rawn sam lo vang insu se lo kha, lo insu suh, lo insu miah suh, ka va kal zuk awm a, a rei dawn lo report pek chhung te chu ka leh ka report zia sai ka theh lut rang a zo ni mai ka rawn haw leh vang vang a, ka rawn insu vek ang han ti a, he hmeichhia chu maw. Suk tur hi an zawng dun dun tawh mai. Hmeichhe lawm tawh, pa pasal te thawmhnaw suk tur zawng chu maw a balh leh balh lo hi en lo reng reng hmeichhia chuan thawmhnaw bal an rawn en an hnim sup mai ni, an mawl a ni awm. Beisei ang ngeiin an lo zar dal mai inah kan han hawng a, beisei ang ngeiin an lo zar dal mai a. E, i lo insu tak tak alaw? Thute i lo in, aw ka ti nge insu, ka ha leh nen ka rawn su vek ta dawn lo, khawi maw i ban bul te a ha viau lo maw? An ti a, han nuai mai mai a, a hmeichhia chuan an lawm tawk em em a, dang hi zawng rup rup mai. Kan hmangaihte nena inhmuh leh hi chu a nuam ti ru. Ka nupui hi maw min duh em na chhan chu ka ti lawm thiam alawm. Ka ti lawm thiam em mai a, tawngkam ka ui lo, a ui awm loh pa te u, hre rawh u. In nupui ka tih lawm nan hian maw tawngkam hi a ui awm loh tih hi hre rawh u. Ui awm lo reng reng, ka hmangaih che ni aw tih te hi maw a lo ui awm reng reng lo. Kan kum a upa tial tial a, ka hmangaih che ni aw, ka hmangaih che tih te hi maw sawi ngun tawlh tawlh tur a lo ni tlat. Chuvang chuan ka mipui pawh chuan ka ti lawm lutuk avang khan a hmangaih hmuh leh hi a chak, a hmangaih hmuh leh hi chak. Lal Isua lo kal leh dawn, i hmangaih hi i hmu chak hmel. I hmu chak lo a nih chuan maw Lal Isua, Lal Isua hi hmangaih tawk lo a ni. England ramah pawh thangkamtu pakhat hi a awm a, thlasik apiangin thang a kam thin a ni. Tichuan, tum khat thlasik laiin thangkam turin an kal leh dawn chu a fapa kum thum mi lek te khan a ngen tlat mai, a ngen tlat mai. Chutah chuan Bawihte i kal ve thei lo ang, vur ramah Chaw mumal pawh ka ei lo asin, ka thawn tam sa te ka hem hmin a chang leh a chang leh vur ah te ka thawn hmin mai mai chu te chu ka ei a, i aw i lo kal ve thei lo ang ko te, min ngen lo mai. An inthlem a, ni a fapa te lah chuan a pa ngai ropui sia ka a pa i bulah chuan engkim ka ti thei ang, ka la ngen tlat mai. A nu nen theih tawpa an thlem hnuah kal lo turin an inthlem thlu thei hlauh mai. Amah ro chu a pa ngaih avangin mittui parawl theuhin a pa kal tur a thlah a. A pa in kawngkhar an pel dawn chiah. A pa kutah chuan a va vuan leh a, A pa, ka kal i phal ve si loh chuan engtikah nge i lo haw leh ang? Chutah a pa chuan, E Bawihte, nakumah nipui hunah han ti dawn se, nakum a hre lo, nipui fur thal engmah hre si lo va. A hawi that that a, a pa chuan a fapa chu kai ta lawk a. Tukverh bulah a dinpui a, Bawihte, khi tlangvar vo khi hmu em? Aw, hmu e, khi tlangvar vo khi maw? Nakinah chuan a lo hring hlup dawn ni. Chutah a hlim hlut hunah chuan a pangah khian rawng hring te, rawng eng te, rawng pawl te, rawng chi hrang hrang a lo awm ang a, chutiang anga rawng chi hrang hranga khi tlang var ho khi a awm hunah ka lo hawng leh ang. Tichuan a pa chu kal ta, chu naupang a pa ngai bawk si chuan zing a thawh vel leh tukverh a nam hawng a, tlang chu an va en a, a lo la var reng mai ang. Chuan beidawng takin a in a khar leh a, a tuk ni a lo a tuk zing a lo ni leh a, a va hawng a, a va en leh a, a la var reng. Tichuan hun a lo kal rei tial tial, a lo kal rei tial tial a, ani pawhin a lunglenna a theihnghilh tial tial a, tukverh hawng chuan a piah tlang pawh chu a lo en ta lo va. Kum a lo vei a, nipui a lo thawk a, an in chu a lo lum ta viau mai. Tukverh zawng zawng an hawng ta hlo vek a, chutiang rawn ta hlo vek chuan nikhat chu inchhungah ball a pet a, chumi a ball pet chu a duaiin a lo pet na palh a, tukverhah chuan a sawt chhuak ta hlak mai. A a nu pangpar buk zingah a tang a, chumi chu va la turin an va kun a, an lut leh mai tur chuan a mit sirin a piah tlang var ho a pain a kal dawn a sawi kha. A pa in a lo haw hun tura a sawi a, tlang awm dan tur nen khan a lo inmil ta chiah mai. Var haw kha a lo hlim vek tawh mai. A pa in a sawi ang tak khan a pangah khan rawng chi tin reng a lo awm vul chuk ta mai a. Chu velah chuan ring em em in a nu a ko a, A nu, a nu lo kal rawh, a pa a lo hawng dawn, a nu lo tlan rawh, a pa a lo hawng dawn, hawh in hi a hah dawn sia, in te hi i singsa fel ang, a pa a lo hawng dawn a nia, a ti zawh a ti mawlh mawlh mai. Chutah chuan a nu engtin nge i pa a lo hawng tur chuan a rawn phone a ni? Phone lo. A ni leh message a rawn thawn em ni? Thawn lo. A ni leh mi a rawn chah em ni? Chah chuang lo. Chuti mai mai. Engati nge engmah pawh a hre hlei lo va, a lo hawng dawn i tih ka buai teh reng nen. A ni lo, a nu lo kal teh. Tukverh bulah chuan a kai ve ta. A pa a kal dawn khan maw, khi tlang khi a var vo a nih kha. A pa in tikah ngei lo hawn ang ka tih khan, khitiang ang taka tlang a awm hunah khian ka lo hawng ang a ti. A nu, a pa in tlang a sawi ang tak chuan tunah hian a awm tawh. Chuvang chuan a nu, lo inbuatsaih rawh, lo inbuatsaih rawh, kan inte hi lo tifai rawh. A pa hahdam taka a lo hawn theihna turin lo inbuatsaih rawh. Zaninah hian unaute u, Lal Isuain ka lo kal dawn hunah chuan chutiang ang tak chuan khawvel a awm hunah ka lo kal ang a ti a, khawvel hi a inpeih tawh asin, khawvel hi a inpeih tawh, tlangvar ho kha maw, tunah chuan a hring a, a pangah chuan rawng chi tin reng a awm tawh a, chuvang chuan Lal Isua a lo kal dawn, khawvel a inpeih tawh. Enge rawn ti ang? Enge rawn ti ang? Lalpa, leiah chuan enge i zirtir ang? Kal vel mai mai teh ang ti se a haw ngawt a. Mahse maw, Isuain mai mai a nei lo. Isuan mai mai a nei lo. Hetah hian maw a lo kal mai mai dawn lo. Engti turin nge a lo kal dawn? Hmana a lo kal hmasak khan maw engmah neih nei lovin a lo kal a. Kan sawi tawh kha, a pian dawn atanga thlan a lo thlengin ka ta tih tur reng reng hi he khawvelah hian a nei lo va, mahse maw a lo kal leh dawn? Mi inah, mi ran inah, Mi sa chungah, mi pindan chung nungah, mi thlan ruaka awm mai mai ang zar mai mai a kha a lo kal leh hunah chuan Lalpa ngei chu au thawm nen, vantirhko chung nung ber aw nen, Pathian tuah tawrawn ri nen a lo kal dawn a, hmana a lo kal kha chuan chhiahhlawh dinhmun atangin luam tiang hawlin a lo kal a. Tuna lo kal leh chuan maw, khatiang ang lek khan a lo kal dawn tawh lo, siahhlawhin a lo kal dawn tawh lo. Lalpa, au thawm nen, vantirhkoh chung ber aw nen a lo kal ang a, rorel turin a lo kal dawn a, luang tiang a rawn hawl dawn tawh lo, thir tiang nen amah amah lo hmuaktute hmu turin thir tiang nen rorel turin a lo kal dawn. Enge rawn ti ang? Ro a rawn rel dawn. Ro a rel hunah chuan maw thil chi hi a rawn ti dawn. Pakhatna chuan a rawn tih tur pakhatna chuan a thisen thisen na ran a ngaitu Engah mah min tlanna thisen, Kraws-a thisen hlu ruang hi mahni chhandam nan a tawk ti lo. Engah mah a ngai lo te hnenah a thisen phuba la turin a lo kal dawn. Chu chu maw a nghahhlelh awm lo ngawt ang. Hebrai bungkua, aw Hebrai bungsawm chang 31 ah khan Pathian nung kut a tluk chu thil rapthlak tak a ni ka ti alo. Chutih hunah chuan maw thihna a awm leh thei tawh lo va, thubuan bung 21 chang liah khan lo ti kalh mai ni. Chutiang hunah chuan maw hlauhlawpin Lalpa kha hmachhawn ngam lo mah la thihna a awm leh thei tawh lo vang. Khawi nge chu chhung chungah a rawn ri ruai ruai mai a, e khai ka hmu ngam lo tawp mai, lunga min delh rawh, tlanga min delh rawh an la ti a, thenkhatin tubawk an la lawk ang a, thianpa chu lo kal tur chu ka hmu ngam lo, min han chhu hlum teh, tah hian ti hian ka bek kan dawm a, min han chhu hlum teh. Chhur ata tum bung chungah hian ka bet kan dawn a, min han vaw hlum teh. An chhu chauh che ang amaw thihna awm leh tawh lo. Engtin nge awm ang, i bek a per dum ang. I chhiat a bel chhah khawp ang. Lal Isua hmu dawn tho. Damlengin Lalpa ka hmu ngam lo, i tiang a sazu tur i bar keuh ang a. Engtin nge awm ang? I her ringawt ang. I thi dawn lo. Thi na awm leh tawh lo vang. Rorel turin a lo kal lo. Chutih hunah chuan maw mitin an thil tih ang zela rel sakin a awm. Chuvang chuan zaninah hian Lal Isua a lo kal hunah hian maw a thisen phuba la turin a lo kal dawn. A thisen hi thisen la ran a ngai a, engmah lo va ngaitute hnenah hian a thisen phuba la turin a lo kal dawn. Pathian a awm lo ti ho hian Lal Isua lo kal hunah chuan an hre chiang ber ang a, Pathian a awm lo tia Pathian an sawi chhiat man hi hmu turin Lal Isua'n rorel turin a lo kal dawn. A dawtleh ah chuan enge rawn ti a, amah tantute hnenah lawmman pe turin a lo kal dawn. Lal Isua vangin i lo tap thin tiraw? Isua vangin i lo rethei thin tiraw? Isua hming avangin an sawi chhia che a, lamtuala i lam a, Isua hming avangin lam lam si, ka ring lo, a lam a lam na a, a chuti tho. Lal Isua i faka i lam pawh hi a chang chuan inthlahrun chang i nei tiraw? Mahse maw, lo lam rawh, lo lam zel rawh, khami lamna khan maw lawmman a nei dawn? Pathian hming avanga i lo chan ve tawhna te, i lo retheih ve tawhna te, i lo tuar ve na te kha maw he khawvelah hian a zam ral mai mai dawn lo. Chumi lawmman pe tur chuan amah ngei a lo kal dawn, amah ngei a lo kal dawn. Vantirhkohin a sawi chiang lutuk tlat. Tirhkoh te thil tia khan vantirhkoh khan a sawi chiang lutuk. Amah a chho in hmu ang tak hian amah ngei khi a lo suk leh ang. Ai kal a tir dawn lo, ai kal a tir mai mai dawn lo, amah ngei a lo suk leh dawn. Lawmman pawh chu maw amah ngei bawkin a pe dawn che, a tisual ve dawn lo. Kum tawpah te. Kaikim lawmman te khan an sem dawn a kohhranin lawmman pakhatna dawng ngei tur a inngai ten lawmman pahnihna te an la palh a, tin lawmman pathumna la tur vel nia inhria khan lawmman pahnihna te an han lak tir leh tlat a. Kan kohhran ziak Sunday School ziaktute pawhin an lo sim ziah dik lo ve thei bawk a, min lamtuin a lo tisual ve thei bawk a ni. Mahse maw, Lal Isua a lo kal hunah hi chuan i lawmman a pek tur che hi maw a tisual ve dawn lo, a tisual ve dawn lo, amah ngeiin i lawmman a pe dawn che. Chutih hunah chuan maw. I khualzin kawng i lo hrilh ve tawh dawn alawm. Sangni pakua khan ka fanu hi January thla khan a thi a, an naupan laiin bazar ah kan kalsan a, kan han hawng tur chu ka pa te kawt zawl tawp kan han thleng a, i thangpui te chuan i mitthla thiam vek ang chu. Ka pa te kawt zawl tawp kan han kawt zawl tir kan han thleng a. A, Paifungkin ka fanu chu kan ka fate ho kan ko va, zawl tawpah ka ding a, ka ko ka ko va, tumah min chhang tun awm lo. Chuan vawikhat kan ko leh kha ka pa te kawngkhar hi a rual hian a rawn innam hawng a rup mai. Ka fanu thi ta chu naupang kum thum emaw lek teh kha la nia, lungchhe em em mai hian a rawn tlan phei a ni. A rawn tlan dan atang reng reng khan a lung a chhia tih hi hriat reng maiin ka lo thu hniam a, ka lo pan a, ka awmah an rawn bei chu a tap hlawk hlawk a ni. A pa a tia a sawi thei lo. Chutah chuan ka dinpui a, a mawngah ka beng a, umm ka fan ruat hi tunge lo ti aw, tunge lo hau ka thin a van rim tak em. Vawte, i duh tawk khan ṭapna, i ṭah ban hunah nangmah hautu che, nangmah lo veltu che chu maw min hrilh rawh, min hrilh dawn nia aw, ka ti a, a lung hi awi em em mai. A ṭah ban hnu chuan Vawte, tunge lo hau che, bazar ka kal dan khan tunge lo ti che, min hrilh teh. I maw a pa, aw sawi rawh Vawte, lei hi lawk lawk na, baby in hming ang che. Lei hi lawk lawk mai. Bazar i kal hlan khan maw aw sawi rawh ok tunge tih chu a u ten maw aw i u hming lui chuan engtin nge tih chuan sawi tawh i u te chuan engtin maw an tih chu an in biruk siakna ah tel kan phal lo a van in chhiat thlak tak em ve aw a mai mai chu ka fanu duat lai hi ngatinge an lo phal umm. Ka va han thinrim tak em? Hminghlui chu lo hawng rawh se. Umm, nakinah a lo hawn hunah maw ka vaw ṭhelh nawk nawk ang a, ka chawi zawh loh lung ten ka dil ang hman hi a ngawi em em. Ka ipte ka zen a, center fresh ka pawrh a, Vawikei dik ber thlang rawh le ka ti a, a inang lo hle center fresh chu a kutin a chawk a chawk a, a tawpah lungawi deuhin pakhat a lang. Lal Isua a lo kal leh dawn. I lawmman pe tur che hian a lo kal leh tawh. Chutih hunah chuan maw kan khualzin kan khualzin kawng hi kan hrilh ve tawh dawn lo. Amah ning avanga tap chunga kraws kawng kan lo zawh hi kan hrilh ve tawng a, chutah hi chuan kan mit ata mittui min phu kul sak ang a. Chumi Lal Isua a lo kal leh dawn avang chuan zaninah hian kawng hmu tu. Tap chungin Kraws kawng hi lo zawh ve zel. Chutih hunah chuan maw a nui hnuhnung zawk kan awm tawh ang a. Tuna chanchin tha avang leh Krista avanga i tuarna te kha Samari mi tha khan heng bakah hian i senso zawng zawng chu ka lo kal leh hunah ka rul leh vek ang che tih ang khan Lalpa lo kal leh hunah chuan kan khualzin kawng kan hrilh ve tawh ang a, kan tuarna te leh kan lungngaihna te, kan retheihna te leh kan mualphona te hi Lalpa khami tum kha chuan maw ka ti a ni lo va si. Khami tum kha chuan maw min hmu sip em mai a, ka vang khan min kuh chhe mai mai a ni. Kan la ti ve ang a, chutih hunah chuan maw ama hming avanga kan lo hlimchhia tawh te, ama hming avanga mite nuihzat kan lo tuar ve tawh te, a ang chhung muanna chuan kan hrilh ve tawh ang a, kan mit ata mittui min hru fai sak, min hruk fai sak tawh ang a, chutih hunah chuan a ang chhung muanna Zania Kohhran hote, Lalpa faka lar thin te, mi nuihzat leh mi en dawng tawk mek te hian maw kan la tel ve dawn? Chuvang chuan maw tap chungin Lal Isua hi lo zin a, Kraws kawng hi lo zawh ve zel ang che. Lal Isua a lo kal leh dawn, Pathianin chu mal min sawmsak rawh se. La han thlan ka duh a, hei tun tum kan camping leh kan follow up ah hian nizan atang khan hla thar a rawn piang phut mai a, lei lalpuan ropui chu a tlawm ang, lei pangpar mawi te pawh an chuai thei, a chuai thei, kan dam lai ni pawh hi a lo la tla ngei ang, mahse Lalduhawm Isua ka nei. A hmangaihna reng ei mawiah khian amah chu chatuan vang par a ni. Hrehawm tuar mah ila, hemi khawvelah hian a ramah chuan min la hruai dawn si. Kristian lampu number 464 te hi Pathian chawimawina leh kan fak atana kan sak ah kan hmu vang e. Kraws kawng ka zawh zel ang tih dah kan sak. Lalpan ropuina chang rawh se.